Episode thar kan en ho ma in pathian thu tiang lim han ngai thale photila sam som thum palina chang som pali le som panga a sual kalsan la thil tha ti ro rem na zong la a min ro lalpa mi chuan mi feltelam a en reng thina a beng chuan an autre turin angai tharing thi Augustina khan a hun masarama chuan anun a uluk lo hlea ks kan ti te po a kop thi ni nan sei sual kalsan du ve hle thina ni khachu huana atong traya lalpa enga tinge ka sual hilak bawa a om thei ve reng lo le tia atong trai line athin lung chunga zoi te hian bible khala la chiaro ti a shia chuta bible chiar tang chon an alo danglam ta e anti du wang ringotin sual hi kalsan har sakhop mai puitu kan ngai thina min pui thei tu hne na tong trai le athu thiang lim bible mang ero chu eng anganun boro po thak thleng theilo anei lo ti hi isha thar le angu ang trai le pathian thu thiang lim bible chiar hi tha thlam ngai su la chu chuan inun ruak a hno khat anga I thara nun ati chak nge yang episode masalma kan hmu to ang khan sawian chuan indo na hne na an chana wangin alom na party hlim om tak abuat saya hlim taka anom holai chuan alchemist liu chang le u zen te chu an lo thlenga an alchemy hola sawian inrol chu an du lo awangin sawian chuan condition pakhata rota tier 8 pil lo tling taka refine the ni chuan department dangte ang bokin alchemy department chu athunun thayang atuka chuan sawian chuan pil chu lo tling taka refine in alchemist pani flame alliance laka helle e ruk na lama in nam hnoi te pani chu an diklo na highland sakni in ta ina sawian chuan atan tir ta chumi hnuah chuan sawian chu falling star pavilion a kirle photanga ya flame alliance sa buain omde chu a chin fel ta ka wang chuan thamwang takin a kirle ta master yola mu buya du awangin iana chuan falling star pavilion a medusa le afanu saw te chu a roi tel boka an rolling poison gal po akal ve bok space trade fair chu hon ani thoi dona chuta chuan until zone purifying demonic lotus fragment them anmamo omsun chu ta chuan lila mani dona chuta kal chu an tumani sawian chuan za takin master yola chu chibaya buka anlo kirle to thu le tuna chuan flame alliance boina zong chu chin felvek ani to ti asaya saw chuan chulai hun chu nuam ati hlea ma se master yola te hmu chuan azaka apa yana hnunga chuan a birua yola chuan mak ati hle master feng point chu me cheno pang chu tunge ani a hrelowa yana chuan saw ani thu asaya master yola chuan sawian le medusa te fanuani ti a thiam hala sawian chuan saw hena master yola hi ka zirtir tu ani a chibai va buk ro le atia apa soyang chuan saw chu aron pen chuaka akuna yola chu za takin chibaya buk ta chu mu chuan yola chu alom hlea yola chuan thila hre chuaka iana engma ani lo laya ianan a master atana apom lai vel kha angai tua chuaka chuti la chuan pheng phe hlep lo thlokin saw ku jung tanga chuan alo fuwa chu mu chuan yola chuan he me cheno pang hian ut element na nei ngei turani tia chu wang chuan butterfly chuan angai nat me hle saw talent chu a fak hlea nakin loka alchemist ro pui tak ani tur thu a seibo chuta saw chu eng theina dange anei ti azota saw chuan rewak lawangai tu wangwanga a flame power chu activate ta he hian yola chu a thong hlea ut element chau ni lowin fire element po anei tel ti a hreta saw chu a phur hlea a chakna atipung le zuala ma se me al chu ala thunun thiam lo akuta chun apok al tapup mai yola mel chu amang tanuai maya saw chun master yola maya mu chun anui azat lea yola chun apailo ti asoya master feng po aril ruin ngoi rengin alo nuya insum harati hle yola chun saw chu achoi kang nola adochi energy spiritual power chu control athiam lo ani ti asoya heng athil ti thena te hi thiam taka zirtir thei thu le dochi continent pumpuya me cheno pangchak ber alani tur thua sei chuaka saw chu alom hlea master yola mai mangdum no mai chu aruk fai saka angai na phal hle ti ashiat chimi hnuwa yola chuan medusa hena tuna tang chuan saw chu mimal takin azir tir don ti ashila medusa chu alom hlea lom thua seibo sawian point lom thua shila akai hroina hnuya chuan saw chu alchemist ro pui tak ala ninge yangati chumi hnuwa chuan asin chu zan lama ain thak ta sawian chu balcony a dinga
alung ngai pe le yola chuan Flame Alliance sungchang alangai tu reng ti share in apan naya ina hne na Hall of Souls chuan Flame Alliance be turin Tiancan pahnih an ron tir ani chuan an ngai ven hle chau ani ti a hriat a tia sawian chuan in dona Hall of Souls a Tiancan pahnih chu hne ma se Flame Alliance ven himna chuan a thla ala timuang theilo ven himna chu ati chakle zol angai ani atia yola chuan lungai lutuk lo turin a hrila device pakhatala chuaka borua ka chu chuan map akap chuaka he map hi tun hnaya ami ten an siam ani thu a sei mapa red dots te hian Hall of Souls thunun na hnuaya om Misty Cloud Sex te a intir ani chutatang chuan Hall of Souls te hian tharau taksa soul body an man khom chak hle ti a hriat theya he hian ruam man na lian tak kalpuin an in bot sai mek ani ti atilang chiang hle sawian chuan Hall of Souls ami te hian enge an tumber ni anga tia yolau chuan Hall of Souls de amem bar zong te hi mimak danglam tak an ni thuina changa an ruam man he tu ma hriat chhuale mu chhuat an phal ngai lova tuntuma an che danga tanga thlir chuan ruam man na thalo tak kalpui turin ain bot sai ni ina lang ma se tu na hian he thil hi an ngai tu ber tur ai lo ti a sei chuai chuan thachan be nuwa Space Trade Fair hon ani dona chuti huna chuan Purifying Demonic Lotus Flame fragment them hnung ber chu aron langanga lilam turin an daang ma se Hall of Souls mi te point he Demonic Lotus Flame fragment hi an ron ngai ven ve mei thei chu wang chuan an chet ma an lak angai thua saya sawian chuan engthil po then se Purifying Demonic Lotus Flame Heavenly Flame rank up pathum na chu a mu ngei angai ti a sei ve le a fragment palizi nga hian pathum an nei to a fragment hnung ber po chu an mani ta an ngei turani ti a sei bok master yolau chuan a thu sei chu apom hle ni thum hnuwa an chhuat tur thu a saya heti la hen Medusa chuan saw chu amu thil tira sawian chu aron thlenga an fanu chu amu hil tem ti zota Medusa chuan tong zoi turin hrila sawian chuan apan hnaya abianga a chu saka Medusa hne na Central Plains le Flame Alliance of the Northwest Continent chu ain anglo he ti a hrila Central Plains a hian michak tak tam takan oma ma se an pahni chuan ahum him tlat don ti soin lungai lo turin atia so hadam tura chu mai atuma ma se thil hre chuakin iana chuan Medusa hne na master yolau chuan atan spiritual degree a refine chu chuan saw do chi spiritual power chu siam thatna konga apui thei don ani Medusa chuan botol chu ala a sawian chu a chuak ta a Medusa chu saw bula chuan a thu le a do takin a chu le a chumi hnu chuan Central Plains a hmun mak taka chuan a sin chu en thlaka chuta chuan sawian chu Medusa poison gal le yolau te nen chuan an thlenga sawian chuan hetiang hmun ruak taka hian Space Trade Fair hi nei ani tak don MT azota yolau chuan chu hmun chu re tak le hmun ruak ang main langma se uluk taka ngai tu chuan ora chak tak tam tak om chu an hre theyang ti ina changa sawian chuan chu hmun chu en fia tumin a spiritual power chu a manga chuta chuan practitioner chak tak tam tak chu an in thupani ti a hre chuaka a master hne na chuan Mizo chuang se tan om thu a seya an zinga chaklo ber po hi 3-star dozun level vel an ni ti a sei chuta poison gal chuan Space Trade Fair bot se tu pol chuan mithil ti thei tam tak an pun khoma wangin boina chuakin an thil hlu te an ruk sak vek meng ti an hlau loim ni atia yolau chuan Space Trade Fair hi dochi continent a sum don na pui berani thu a sei fia en call to pol te chu ground working sec Void Gate le Treasure Appraisal Mountain sekte thahona le thunun hnuaya omani thu a seya heng sek lian pathum te ven himna awang hian Space Trade Fair a hian ruk na a thleng ngai lo ati sual tu chu man ngala ni anga thu boi siam sak ani anga tia chuti lai tak chuan lai hmun pum pui chu alo hing tana le a chuan void portal alo in hongta a hian Space Trade Fair luna kong ati langani apun hnaya om mithil ti thei tak te chu an ron chuak veka Trade Fair auction ne na tel tur te an ni Medusa chuan heng mi te hi an chak zia chu an ora atang chawin a hriat thei thu a sei yola chuan atong thlamuana mi a 2 point buaina an siam ngamani chuan an chunga na taka action la ka niang a chan chu Space Trade Fair dan hi a khau hle a tuma bidang ti boya be phal ani lawatia chumi hnu chuan mi zong portal chunga chuan an lut veka sawian te po chu an lut chui ve a chumi hnu chuan Space Trade Fair city alo langa chuta chuan dor te naw tam tak chu festival lai ang main an siam ani khopui lai li taka chuan Space Trade Tower adinga heta hian lilam na nei ani don ani
reilo teya vana portal line honga practitioner zongjong anron chuak ta sawian te po anron langa an thlen vele portal chu en khar zui ngala sawian chuan chu khapui ro pui zia chu a mu chun makati hle e mun pum pu hi space chung ngeya omani awangin heta hian spatial dimension strong engzat nge siam ani ti ngai to chuan central bank sa auction nei na hun lian ber tia soya phu tak setani ati chuta chuan khopui chunga chuan an lut ta yaula chuan heta hian insual khapni ma se mitam tak en thatu le lem chang an tam hle a tin thil lem chu thil tak tak anga soya zuar tu sumdong tam tak an ombokati chu wangin film khurdeng tur le mitlen kar turina thrila chulai huna chuan te equal turina tia chuti lai chuan ama po te equal turin akal chuaka sawian chu medusa le poison golden en bazar chunga an luta chuta chuan high level technique tam tak zuar ma se pakhat ma chu sawian chuan angai ven lawa malaman panjela chuta chuan medusa mi chu lung pakha chuan ala tatlat mai adinga hei hi lungrong chi sari nei ania medusa tan hian a hlu hle ani he lung hi 7 colored origin stone ania sawian chu abula akal hnaya yena chuan engi amit la mm2 chu enin 7 colored origin stone ani ti asheta ma se dor nei tu chuan angai saklo hlea sawian chuan 7 colored origin stone chu lei an du thu asaya engi amanata na chiar ti azota chupa chun an mani chu amel zawa an thonno tanga thlir chuan mipa ngai me an ni lo ti asha thiama chuwang chuan fing taka bum matum ta aman chu to tak an chiar phota origin stone aya chuan tier 8 pil tier 8 alchemist chawina a refine thei apek angai don ti asoya chu pil chu 3 color pil lightning quality ani angai bok atia omzia chu alchemist in pil a refine so a van lama rong chi sang lo lang thin kha rong chi sang pathum lang thei quality nei ti na ani an bura lo om ve te chuan aman a chiar zat an hriat chuan makan ti hle a chu pa chu a du am hle ti an lo sei he thil zuar tu pa hi thil hlu tak tak hre thiam lo mi te laka thil chiar to vak thrit ani thu an lo soya masi sawian chuan muang changin botol pakhat ala chuaka apeya 7 colored origin stone chu ala zui ngal paka dornei tu pa chu a thong hle chu pa chuan engma soi boilo a thil phu te pe ngal mei chu mak ati hle a chumi hnuah sawian chuan 7 colored origin stone chu medusa hena apeta medusa chuan thinlung takin lom thuwa hrila dornei tu chuan rin hlelna aneya pilem manga bumani empty angai tua check turin botol chuan honga energy danglam taklo chokin rong chi thumin a eng chuaka chu chuan an bul velami te po chu a hip ngal veka a chan chu pil chu 3 color pil lightning quality nei 8 tier medicinal pil ani wangani mi zongjong chuan chu tlangwa chun chu tiang dam do hlu tak chu uilo taka a hlan mai chu mak anti kher mai tunge ani ang ti an ngai tu na sa hlea chuta sawian chuan medusa le poison god le chu akal son puita medusa hena chuan an hoi kwal zel tur thu a hrila he fair a hian thil tam tak alo om nge angati heti la hian dorni tu chuan thil thleng chu omzi ala hra thiam lo hle 7 colored origin stone chu lukpa ngai mei ani lo mai thei ti angai tua chu ti ni lo se chuan engwan nge chu pa chuan man to taka ale ngal meyang pil te hi ale mani theyangem ala tia film khur takin a hni ma dam doi rim tui tak chu atak nge ani ti a hra thiama alom hle ma se mi du am ti taka lung chu angai tu ain a hlu zok mai thei ti a hra chuaka chu tiang til hlu tak chu he tiang man tlom taka a hral awangin a thin rim thar le a nu chuan sawian medusa le poison god le chu an kal zela sawian chuan medusa hne na lung chu atan engtiang chi hlu nge ani ti a zota medusa chuan 7 colored origin stone chu 7 colored heaven swirling python nen insomna thuk tak anei ti asoya python chu a thi hnuwa arwanga tangin 7 colored origin stone chu alo in siam ani atia atan chuan cho thatak ang mai ani thule achana siam tharna na thil hu tak ani thu asoya mishing te hian henglung te hi an hra thiam lo a hluna thuruk chu snake clan mi te chen an hra thiam ani atia 7 colored heaven swirling python ruang chu kumsang tam tak a upa ani chuan 8 colored emo 9 colored origin stone emo a po ala in siam theina chance a om ti a sei fi abok ma se origin stone zongjong hi pon lamlan dan ain ang veka an snake clan thisen mang chawin an great dik tak chu hriat thei ani chu tiang method ang chun 7 colored heaven swirling python thisen chu lungchunga chun far angai ani medusa po hi 7 colored heaven swirling python rule brilliant taka in thlak thei ti kan hredon nia medusa chuan athisin far khat chu stone a chuan a fara lungchu energy maktak nen alo eng chuaka
ngun takina en renga ma se lungchunga tang chuan rong pariat chau alo chuaka sawian chuan poiti takin 8 karat origin stone chau ani thu a sei 9 karat origin stone ta se voina hian an va nei viawang medusa chuan 8 karat origin stone mu po chu thillom om tak ani to ti na changa yena chu a thin lung takin lom thu a hril le sawian chuan mi chungin an inkara chuan lom thu se angai lo thu a se a chumi hnuwa yena chuan ikalang u master yaw law isong hu photang u atia medusa chuan lungchu ada bawa malam chu an pan le ta hun engma chen hnuwa chuan space trade auction hall a ain thlaka master yaw law chu sawian medusa le poison galtinen an ron thlenga pona elder pahnian oma yaw law chuan somnaka chu entira elder te chuan lu phalna an pe a an pali chuan hall pakhata an pen luta chuta chuan flying leaf pakhat an ma ni lo dong sang turin alo chuka yaw law chuan sawian hena he leaf hi seklian pathum te bot sei private room ang ani ti a hrilfia an chakna le nina dik tak chu midang laka an thup thei don ani lilam hnuwa midangin an target emo ruk bo emo an ni lo nan aveng him bok an pali chuan secret room lift a chuan an luta chu lift chu restricted auction tower chunga thuk taka aluta chumi hnu chuan asin chu tawara main auction hall a ain thlak ta a chunga chuan nam hrang hrang local mi zatam tak chu an ma ni pindan thup chunga thau chuan an thua reilo te auction ne na kai hroi tu pa chu aron thleng ta la taka tanga local zong te chunga long thu a sei chu pa ming chu bausan ani a hmuna om zong te chuan auction dan te chu thataka an zom ngei a be sei thu a hrila sawian chuan mak ati hlea a chan chu pa chu 9 star dozen peak lai ani wang ani ama ain a level a sang zo ani chu yawla chuan mi pa ngai me nei lo ti a sei fia treasure appraisal mountain ho tu bausan nania half sen a thleng trep to ti a sei ti chuan bausan chuan space trade fair auction chu ti khotlai lawin tan ani don ti apuanga auction na item masaber chu atlang zalta bausan chuan void crack a honga heaven demon phoenix wings ti a hriat ro thu tak chu ala chuaka heaven demon phoenix taksa atanga refine ani thu a sei item thelu tu sei danin wings hi elite heavenly demon phoenix ruang atanga siam ni in hliamna taktor wanga thi ani atia bausan hian wings energy activate in a entira bidding chu atran ngala practitioner putar pakhat chu anuya chu thil chu ata ani nge yang ti asoi tier 5 medicinal pills 3 color pill lightning mangin abita midang te chuan aya sangin rang takin an bizui vele aban ati sang zol zela atopa chon mi pakhat chuan tier 7 bit mangin heaven demon phoenix wings chu achangta ani sawen chuan boina aneya a master hena chuan heaven demon phoenix wings anei to thu a hrila chu wang chuan phoenix tribe member te chuan voi tam tak an lo ti buai to a ma se heta hian wings hi chu tiang taka langsara an lilam mei chu mang ati hle thu a seya yawla chuan phoenix tribe te chuan an ma ni aya chaklo ni an hriat te chau an ti buai thri na tia chuwi hnu about san chuan heaven class fighting technique panrua king kong class body skill aron pho lang lea heaven class skill ani awangin an ngai event hlom hlea practitioner pakhat chuan tier 8 pilin achanga chu buai tu omzui lawin achang ngala nilam tu chuan chu thil chu hral ani thu apuang zui chumi hnuwa chu heaven abyss poison codex poison citrus roll tia hriat bok chu tlang zar lea aman bultan na chu damdoi pills a hlutna tluk puyani mi te chuan tier 8 pills phangin bidding an ron tana chu ti rol chuan poison galin poison codex a hmu chuan angai event ngal hlea adu hle sawian chuan angai event ani ti alo hmuwa poison sutra mangin athil ti theina atipung thei ti a hrathiam bok 5 color pill tier 8 pill mangin poison gal tan chuan a bit saka mi zong chuan makan ti hle poison sutra hi atlem hle na chungin hetiang man sang tak hi a phu lo tin an lo soya hetlang wal ho sak mel tak hi tunge ni ang ti hriat an chap mel le sawian chu aril ru abuai dewa a chan chu mi za chuang zetin an private chamber chu an ngai event to nge yanga an mani zon chu an tum mai the ti angai to azuya chu puitu omlawin sawian chuan achangta bausan chuan poison sutra kho chu sawian hne na apea sawian chuan poison ga hne na ape chhong vele poison ga chu alom hleya a thin lung takin lom thu a hrila lilam hroi tu chuan tun thlengin he space trade fair a hian thil hmu tur omlo tak tak tam tak lilam ani thu apuang ma se a dodle tur chu adang lam tak zet don ti asoya chu mitam tak ngai event purifying demonic lotus flame
fragment ania chu mi pui ma a pho lang ta a mi zong chuan an ngai ven hlom le sawian pan angai ven le a chan chu athil zon tak chu a to pa chuan ron pho lang ta mi pakha chuan 6 color pil tier 8 pil pathum mangin a bita hria thiam ol sam zong in tier 8 pil rong chi sang pathum nei mangin bita siama bidding po asang chhonga hlea purifying demonic lotus flame hi a hlozia chu mi zong zoin a hrevek heavenly flame zinga rank pathum na ani wangani bit sang ber chu tier 8 pil lightning pil rong chi ruk nei ania chuti lai tak chuan me che pahni ne na bidar pakhat chuan tier 8 pil panga tu pil chu rong chi sang pasari nei pilani 7 color lightning pil refine chu thil har salu tuk me ni awangin tu main bidding an chun zom thailo mi zong chuan chu aya bit sang jok chu an thei an ring to lo ani ma se chuti lai tak chuan sawian chuan tier 8 pil pariat ngot main bita siama tu tier 8 pil chu sang pasari nei lightning pil ani to chumi hnuah chumi aya sang jokin tabula bidar bok chu tier 8 pil rong chi sang pariat nei mangin aron bit velia hepa hena hriat lo chu yalaw ti hi ani sawian tan eng ang point fragment hi la ngai tum tlat awangin yalaw chuan a bit chu tisanga pil rong pariat nei tier 8 pil pathum ani an elpui pa ber chuan ora chak tak meron ti chuaka tier 8 pil rong chi riat nei panga mangin aron chang sui vele yalaw chuan a chakna mangin chu ora chu ati topa sawian hena film khur angai thua seingal an king pui chuan half saint dancing level a thing to ti asaya an bawlwak chu asang tlan hle atopa chun yalaw chun a bit hnung ber chu siam atum ta tier 8 pil lightning pil rong chi ko nei mangin bit asiam le mi zong chu chuan a thongin mak an ti hlom kher mai rong chi ko nei lightning pil hi tu main an la mungai lo chu tu tan ma el phak chi ani to lo kan hriat thiam thei dan tur chuan sawian hian tier 8 pil lightning rong chi sari nei a refine theya lightning chakna po aturu chi kha kan hria ang an elpui ber hian lightning pil rong chi riat nei anei ve boka chunglaya tu main an la mu ngai lo lightning pil rong chi ko nei chu yawla chuan a refine theyani ti chuan lilam tu hian yawla chu lompuina a hlana tuna chuan purifying demonic lotus flame fragment chu an ta ani ta yawla chuan fragment chu sawen hena a hlan ngala chumi maktak mai chu mipa ngai mai ani lo awangin lilam na tanga an chuan hnuwa po film khur hle angai don ti yawla chuan a soya sawen chuan a soi chu a hre thiam hle ma se oxon chu ala top lo purifying demonic lotus flame fragment aya hlu ni ngei tur thil puan chho tur anei thu aron soya mi zong chuan chu thil chu enge ni ang ti in hriat an chak hle lilam tu chuan chu thil chu lilam tur ani lo thu soin bodhisattva ancient tree knowledge reincarnation tree ti a hriat bok chu mi zong in an hre to ngei ang ti a sei hria doji continent a natural treasures thaber pathum zinga mi ania manlai thon thua soidan chuan kumsang khat dana voi khat chau chu thing chu hun rei lo te chung alo lang thina alan chu hnuwa lei hnuai thuk taka akir le thi tuman hlotling takin chu thil chu an la mungai lo chu thil muwa hlotling taka refine thei chu 5 cent dosing level an thling thei ngal don ani atia chu thuan hria chuan mi zong chu an phur hlom hle tuinge chu tiang 5 cent ni theina hun rem chang chu hlo phalang mi puite chuan an ngai ven hle a chu thing chu thil mak le te khin ro lo ani zi an ponga chu wang chun atop bera soi chhole pholan ani chan po ani bodhisattva ancient tree chu ancient wasteland region a alo lang don ti a soi chuak ta lai mun chu continent pumpuya mun hlom berani bausan chuan chu thu thang chu a thlonin a the dara thil tum engemaw anei ti a chiang hle ti yawla chuan sei chuta chuan mi atir tampo le an mani in hlok nan hutam don ni in angai sawian chuan bodhisattva ancient tree lo lang tur chu chanchin lom tak ani ti asya ma se tuna chuan an thil ngai poimo ber tur chu purifying demonic lotus flame fragment hunung ber chu him taka falling star pavilion a honani yawla chuan chu tha ati hle nilam tu chuan a thil sei chu an vai tan ani thu asya trade fair chu zo ani thu a puak bok mi zong chu a tha yawla chuan sawian hen arang taka an chuwa tangai thu asai mitam takin an private chamber chu an lo ngai venjui ngal ti asya rang taka chuwa chu boina pumpel theina chunani an chola chuan nula pahni kianga mi pakhat chuan fragment chang tu chu yala wani ti a chiang hle anui suka reilote a thian ruinen ain pule don ti asaya hepa yala hre chen mele mem tu bansing level hi tunge ni ta episode lo tura hian sawen le poison gal le
Queen Medusa te chuan mi chak tak an be ho don ni ina lang tin bansing level in be na po kan hu don ani mel episode la om le tura kan in hule thau don ya mino thlir saka wangin lom thu ka saya